hei Mizoram a hian savat tui hun ani a tukin zing he kan then om a khanin sawa pakhat hi ka hmuwa Tlaiberh nin ka hria hei hmun phia hiaron thiar char maya voi nga ve charon kal to a englo abu turat chhep nin ka hria hei abu che hun ani a tunang huna hianin sawa te hian tui thina hei hmun phia hi sababu tana thil thadeu mai ani a hei ron la a tikhan avathlok bowa abu che na lama khanin avada nin alanga chuan hei minute ni khat nu hianin ron let ti hian ron la charani abu che na po hi lavak tura chon kangai lo hei kan then om chi aram ola khanin hei hmun phia oma tina pia dewa khanin thei hai te po a oma chu tiang ve kunga chuanin bu a chhep nin kan thredewa e amu nam khop mai hen tai ma a sababu hi an siam thiam khop mai hei man ruat chi sang hi an la kho ma hei Tlaiberh po hi savat chi khat hei kan hriat lar em mai ani a atam em a angam em bok ani hei kan ti na ngai lem lova hei kan in bulloka te hianin cho te ron zong ve thina hetiang hian hetiang sawa te hian min ti hlim em ani